thon thu kan ngai thale ang tun tuma kan thon thu ngai thak tur chu karma ti ania nung changina azir ang anga pian non huna ni na dan tur ti na ani berang chu chumi thon thu kan soi ma chuan he ka channel te in lo la subscribe lo ni chuan khonga yamin lo subscribe sak turin karon ngen chewa tin lo like a lo share tur te in karon ngen pok chewa chuan comment thadeu deu te lo da ola share te nuam thina ti kha ka han belle zwai ni chu le thon thu kan lo ngai thang tlangwal pakhat ito tatewa ki chu ke to khopui tang chuan ke in lampanin a hoa ama chau chuan akala leilam bi ngar chung chuan akala a chan po angai to na chuan a wai rit matin ni asum don na rimot mei chuan a rilru chu alu khata chu asum don na thilawanga ke to kalpo ani renga chu tiang chuan phul rai re tak chu a zo zela zan alo ni ta chung phul rai ate chuan lunglian le te atamin ni puilai ani bok nen pangpar avul chu maya akhat tokin pain kung koi teng tung le sorbok tak tak te ading boka tate waki chu a han hoi chua chuan a hma kalkonga mi cherwang am kallai hi a hmuta a mi checher lampang korfual mol bang ve tak cotton pol rong a ha a thate hnuai kongre rui me a chuan zang khai tak hian a kala tate waki chuan nungil nei tak enkol tu nula ani to nge yang ani angala no pang tak tan chuan kalkong hi chu are ma ani atiril ruwa ti chuan a pen rang sak sawa nula chu awa phata a anena chuan ozaidam tak mai hian nula te heti ang kongre tak zo me kan ni ve boka kan jin kong hi zo du ni la tuna chuan thla ala enga nakin loka athim don sia avatia chun dula mel tha tak mai chu lo hoile ta lom tak mai hian alo nuya kapi chu alom mo tang chu alo tia tate waki chuan ipi mo atia nula chuan tinge kapu I kalawang hian kapi chu alom don lu tu kalom atile a tate waki chuan ka kalawangin mo atile a nula chuan ani alom ngi e ahun chu arei du khop mai ma se tuna chuan chu lampang chu angai to angai lovang atia tate waki chuan angai to alovang mo atile a ti chuan an pahnih chuan ngei to thumun nei ni om tak chuan an kal dun zela chutia an kal zel lai chuan kongsira hian in lian lo tak mai om na hi an thleng ta a in hmalama chuan huan jim ve ang reng tak hi oma chu huana chuan lui te hi luangin achunga lei a in to boka in le huan mau pala hung ni in pala chuan mol pathum rol tlar ang chi get hi a om boka nula te chuan helai hian kapi chu a chenga ni atia ge da chuan lutin huan chu an kalpela tate waki chu kongkabula chuan a thleng pheya chuta chuan nula pakhat ding chunga engemo lo ngak hi avmuta a chu nula chuan atopa chuan nuam sataka ko om theinan I lo thleng ta lom kalalpa alo tia ani po chuan kalo kale ti in a chang ve maya chutia soita ka chuan chu nula chu a hmangai hle ti a hrenghal hmangai na lo om tan tira tanga hmangai to tu ani berang chu chuta tate waki chuan o hmangai na hun hi ke ni angtan ani love atia chuta chu nula chuan kut chu kaya ti chuan rualin in chunga chuan an luta in chung pindana te chuan zam pherwar te aloin pha tukver bial a om boka tukver bula bela chuan leli par adinga heta hian an pahnih chuan anin koma an hnu dewa chuan pitar manlai tak mai hian silver bur ring rek hian sake aron choi luta silver no ba ka an mamo turadang te po aron keng tel boka tate waki le nula chuan pathum mun thum ti pa in an lo in duna anin zo hnu chuan nula jok chuan hmangai thleng hnuai hian I chuak dun te ang han en ma te zan hi emerald ang me hring moi di hi le atia ti chuan in le huan moi le lian lo tak mai te chu an chua sana kum tluang atan an chua san te po ani ma na a chan po an chua na ge chu a tham ral ngala
vai mai chuan an ral tial tiala a topa phei chuan an hnum ma tak nial po hmu tur a om to lo ta te waki chuan e khai o hi nge ni a ti hloi mai a nula chuan nui chung hian mangai apoi ti su an ral to lom mamo na kan nei to si lova a lo tia chuta ta te waki chuan phul rei tup muna chuan nula nen chau an om ti a hmuta li sang tak tak te chuan an lo din hual pop mai boka chuta chuan in khoi mi alovin an mi te in en rang chung chuan zan khwai nan dinga khwa alo var tran ta tia chuan nula chu ron che in thok a han la popa ta te waki chuan nula engwang nge I thok vaka ti in a zota chutia a zo vele chuan a kong hren na chu ala thla a dragon mit film tak nei vun rang ka chak rong a hak a hren na chu a phel thla a chu a kong hren na chu a hmangai bana chuan voi kwa a veta chuti pa chuan o ka hmangai kanin then tong heng gum te hi kanin hmu le ma lo zong ati pa chuan abana rang ka chak bial token chu a khoya chuta ta te waki chuan ring tak mai hian o hmangai tungei ni iming min hril ro atia nula chuan o hmangai keile nang hian ming te chuenga tan nge kan tiang phai rom lama kami te omna lama kakal dona chuta chuan min ron zong su ang che min long ngak reng che atia chutia soilai chuan mong changin aral rei reya bo ro ka hu ang deuh hian apo deuh chiaya ta te waki chule atrak chuan ron in beng kangin abana phar chhuaka chu nula korban chu chelbe atuma ma se a chel ding thei si lo akut chu aron vot tiala khovar dona chuan thi ang derin om ta ni ro chua chuan ron har ve chea chuta phai rom lama chuta chuan ka zong muang atia abana rak ka chak token in tron be chu a khoya chak tak mai chuan atlan chuk ta buan maya phai rom lam chu apan thla zela luilian tak mai om na hi a thleng ta a chuta chuan mi engemaw zat hi lui kam hring tupa chuan an lo dingin a hmuwa luia chuan long engemaw zat pangpar tharlam tak tak dianthas sen le kempanula te golden rod le mido sweet te an lo phur chu a hmuwa chuta lui kam mi te chuan ta te waki chuan lo kova kan zinga lo om vero ni zan kha tharau te zan ania khovela hian lokalin an duna pianga an kol vel thin thli vel takin a hruai thin ani voin hian yomi a an let le a pangpar phur long mangin an kala lui chuan alo dol mai ani kan hnena hian lo chang vela hetia an kalbo tur hi tlong taka kal turin du sakna lo hlan ve ta che an tia tate waki chuan trap chungin tharau te chuan an kong chu nuam takin zoro se ka cham theilovang atia akal le ta atopa chuan phai rom hun chu a thleng ta ma se chuta chuan anula zon chu a hmulova ani na taka phei chuan ram palei lenga man lai thlan te ti bak lo chu eng ma hmulo ni ber mai chung thlan hluya te chuan hnim a tona sa hle mai boka ti chuan ta te waki chu omna lama a hole ta kum ko chung ngot mai chu palung leng tak niin a oma in chung hlim omna le no pang nei hlim omna te eng ma hret a nei lo o mangai do theilovin kalo hak che sin mangai ilo kal le hun tu chu titlai lo te atia kumkwa alo ral chuan tharau te zan a huana chuan a oma a han hoi chua chuan alam ron pan mek meichia hi a hmuwa huana kong chu a ron zo a meicheria tak mai dingin korfual cotton pol mol mang tak a ron ha a zang fa in a local zela abul alo thlen vele chuan tate waki chu alo ding chhuaka a hnena chuan kanau kong thu hun kan zo tho boka ikal du nang miang hei arsi te an eng hria relo te a thim le mai don sia atia nula chu alam hoina ron nuya kapi chu alom nge yang atia tate waki chuan alo lo mangmo atia nula chuan alo rei ta hle mai atile a tate waki chuan a rein a chau thak tak zetani alo tia nula chuan ma se tuna chuan chu lam chungei to du su atia
ta te wa ki chuan ipi hne la chuan min hroi ro engma ka mu thei si lova min chel ro ka ke te hi an man tlak si lo ka kuti chel na hi thla hau suang che ka hlawania ipi hne la chuan min hroi ro ati le a atuka chuan a chhia hlo ten vot takin an hmuwa a huana thingkung omna chuan thi in a lo let der mai ani chu thon thu mak sak tak ani engpawh ni se kha zawng kha ni top ta